Thọ trân ni jing September ni ria ta ni a ni ran chuak tram to ama se hi an la re khop mai an la kwal lo ka nge YMA General Conference tlen na tur pandal sak la zo lawania feel na tang rengani tin khodang kho che velami te chung te po chuanin na tlang min ron nei pui thina hei hi thalak na tur mun an tiom takin ka hria heta hian nati zo lo heng te po hiania hei heng tin ge an ta moi don kha ka hrelo wa hei a chhuat lai sural a chung thuak thu ka nge ka thiam chi alowania hei a chung po a chhuat te po hi bo ta ang deuh a hming ka hrami alowa hei tiang hianin an ta hei hi a chung hemi a hian thil chi hrang hrang thil hlu tak tak an yang ta chu hemi chunga hianin an tar don ni om takanin soidana khan chu chu anjuk enanga thalak pui du tang khan thalak pui thei tura khanin an soya seka an soya kha adikem dik lewam ka hrelo chu chu min hril dan ania ka tong lu tuk lawa kan la kwa la nge a chung po azau tham khop mai han thiale atan chuan awi om ve ngot mai mo in lu atan ka it kadu dan chu hetiang hi ania hatiang hianin te la atlang puin bang mo bang te hi rong le clearin han ka pila oi na dan tur chumo ken la pheile lo ka nge chung ala nok fe kania natlang reng ania ti zo lo ania ro asur du em mai sia ma se an thal chawanga ro tui an tlalawanga anuam em mai ni heng te po hi han ta ulu boka huna o rai khop mai hemi a mai ma mo a malam pang ang che hemi ta hun chung po hi ni engza nge o heta hian mi pathum pali ya asia om vek mai ne a phi jong chuan vi ang khian vi se phang hian akala zo mi zo dik tak zo pa dik tak kam hi mau thingle mau mangin ani hi YMA General Compoi mi achung hemi zau tak hi hun man na to rabuat sai ania na zo lo na sa a da po atam le mai mau te ching te asira po hi hei ta thak mai ni rong hi nei ve nge mo nge heti top hian amoi zo ka ngem background hi engber nge heta hianin
alan don ka shelawa til enge man moi tak pan background a hianin tar chwa chu ka ringa mu achak om ve to hle mai thing kan lak pal le zelange ni lang ma boka tilam pangchu ka thau ma thina ke kan la deuh thok tua kan nge enga tan nge ti bera kha hei pavilion ang po an hung thak ana an ta tha an la ti zau lava an chale ngal tan chuan awi om tak tak ani o hi enga nge man tur ka hremi alawa hian pindan an siam ve zela pakhat pani pathum pali koli ani chu chuan kongkhar alu na chwana tur hi an siam boka alung len thlak hle mai heteng kongkhar po tol thaimo tenga hianin ka hreve phak ani zo hmun kan te lai kan am lai khanin teng vel hi kan then am te pon an hmanga hei ani dan tur hei hi a hon thei to nge to lo o an la tron ani mo an la tron therzai la hon thei lo tlat hei hi eng tur ba nge ka shalawa tu na mi kan ti lan kan an uzoi na kha hei hi hei po hi kala sha thiam chuang lawa reception tur nge ni anga YMA dor tur nge